tuna kan mulai me ki theimu nia theimu hian a torchi le se chi oma hi torchi nia theimu hi a min hem aron min hi atui meya safa te hian an tlan duwa tlai ber te hian du meya a min atuk ma a sen lai vel ta hian atuya a thur meya han te ni vel thi tui mai ni marcha vel te hian o tu mangan video tur chu lui vela kanu vok chazon ka zui lai vel hi nia tlem karon covera chuan hei kan no pan lai vela tui ka chena vel te le kan su nu vel te ka fang pa boka lo thir zelang che tun a ma saper ta chuan tuna chuan I mun phia ke ol samdan mun phia tol mun phia ni lo mun phia pa ngai ke ol samdan lo thir patang o mun phia hi ke thiam lo chuan atliak du meya chubaka ahna hi a hriam wangin min at tu meya min at thu ve thei hle ani chuwangin ke thiam hi ngai ve o tiang hian ti hian ahna kan thamanga kan tham khomanga nge takin tham nge lo chuan kan kuta kan kut pha khan at tuai mai do ni kan kut sung tanga te khan mo a hi soitong khan a hriam wangin a thuk ve thei hle ni o tian koi sapir te hi tangkaya koi sapirin kan koi zung mai ten ana hi soitong khan het tawa tham tur ania het tawa kan tham khan kan phi pa panga hi chu na tam vak lova aum hun chho vel ania awang lai tak ania tunai chho hi awang lai ya tam lai hian laila ti hian kum tlua min dei ve thin ani nang ni ponin lo hre ve vek don nia an trampar nia tuna kan hu lai hi kan no pan lai kha min tingai hle mai kan soi chuak lok nga hetiang hian lui hi ala bol hlosi lo wala top si lo kan no pan lai ka chuan khu lai thang do le ka khuan lui sir akang do le ka hian ti hian tram huan hi an na ya mi pakhat hian chuan anuwa akal ngai vak to lo nu a buk a hnim do lek te hin in bailem chuan turin kan kala achun an tram bak hi mu turam lova lak tur an tram fere chenga par hi lo om nuala alo hnim tuang reng hle me ta chung an tram chu kan beita pakhat ka ke ni ai upa do lek pakhat hi atel via chu chena beya chu bak chu chom heom si lawa mi pali pa nga vel kan nia chawkha chu a min sain kan funa kan choi tui khop mai ka mi tum kha kala kha reng mai lui kan nei boka no pan la ka chuan hetiang hian ala top si lawa lui hi am bolo te kan la pe ka ngai bok si lawa ti hian bolo te la tam lawa ala thiang lim me ya sanga te pokha anom thina tu a chuan ulong po hi anom to lawang karin uchang te kha kan mana satrina hei lai hian tomato lo tamma tomato atam me lai tomato huan kan de ringa ta lai lui hi lai bor vel hi tomato tam me lai vel ta pena ra an tam le me kan kalpela sa to lai vel hian karon cover vek lo mai nga ra hi chu tomato tam me te hi a thun ka chu thur tu yan dia an di me ni hei heta po alo ra yala min hlom lova tiana heli tam me ni lai veli tomato mun ka ti me tomato huan ni mai hei tomato vek ni ra po tam kina aron minanga tam ve ro vi awang ni chinak se kha kan sei sun zom lo nga luya hin kan cheng sa thine ma chun khila hin kan chaklo hin chen ping na kan ya thuk me ban pin ani thuk lai ka chu nakina karon tilanga nga lai hen me an tu nai takle purun te lo ma puruni chun phun chopanianga me le tomato vel hi chu aron trosa ania mase luini mase thlaite tam wangin an ui do ni dom tak ani tin huana an mangngal ni om tak ani an hung dara hian hei hi sap thei nia
helai mi zawk hi a lian zawk ni awm tak ani a sap thei lian hei tel zawk a rawn hnai zawk hi tel zawk ni awm tak ani a tuna phun turin kan la dawn ani kala dan hi lo en reng che ti hian thuk deuh hlekin leinen a tawna leinen hang an zuk chawanga tian burah hi kan danga man kum khan kum thum kum li vel chu liam to ang luiah tho hian sap thei hi ka pot to a lian a te chi chu ni lo ti kan ka hria a lian chi engmaw tak engber nge ka hremi lova engmaw tak chu ni ka ringa ka pot ve ringaw ta chun kan phuna a rawn lian du em mai a rawn zam du em mai a rawn rah ta cricket ball tiat dawn te hi rawn nia cricket ball tiat a lian ber dot tu niin ka hria sap thei ah chuan a lian ber kha chu tung deuh pu dang chi sawl deuh pu dang tung deuh sei deuh pu dang chi khanin ka hria chuan chumi luia ka chhar chu ka pawh tak chu cricket ball tiat hi ania a tui khawp mai a rawn eng ve vak lova eng chu awm ve tho a eng hma pawh chuan a lo hmin thei ni a hrin vek lai pawn kan an hmet a dup ulah tikhan a lo hmin vek tawh mai ni a chhung chu a tui khawp mai tikha ka rawn sawi lang ve duh mai ni ti hian ni sa box sia kan hawlam vela a vuai chhiat mai lo nan tuite kan penga hetiang bura kan khawi dawn ni chuan hnawi vi pawh nge nge tur ni hmun thumah hian kha chu in hre veng chu lang ni pan hetiang vela kan khawi dawn ni chuan a pop cha te ni lo chuan pot pa anga hian zorai chuan a pop sa thina sap thei kala khi eng sap thei ber nge te chi nge lian chi ti vel te kha comment lama khamin lo soi sak ram dawn nia tuna chuan no pan lai vele tleirawl chahun vel thleng pawh tuiken chena thin in rini vel school kal lo vele school kal lo pawh ni leng kan chen paihna thin lo enin la tuna helai hmun hi nia leilon hnuai chiah kha nia a hma ka chuan leilon te hi la awm lo hrim hrim a kan chen hun lai vel te ka chuan tun hma te ka chuan khilai tui khaw thlakna lai vel bawr khimi fit thum bial vel bawr khi chu banpil zan kha nia kan cheng ngam ve lova banpil te ni wangin kan banpil te ni wangin keini ai upa tlangwal puitling te khan min puah tikhan an hnungah hang kan bet trai a an mah ni kha kan pawm bet trai mai a tikhan mian hlo pui thin ani hetarang hian chen mian hlo pui a min hlo tlak pui lian nuam kan ti ve thei khawp mai chun keini naupang vel te kha chu a kam sir velah te hian kan chenga kan naupang lai kha chuan kan hu zau hrim hrim a kan la te bawk a ti hian Bethlehem atangte veng atangte ti hian in tleirawl tlangval nula tlangval tan in hmuhna rem chang te in ngaizawmna rem chang te kha lo ni ve zel bawk a kawngpui te la tlang phei lova hetah hian engmar a tlang phei si lova hetarang hian rawn kala a then te chu a rawn nalh tak mawi tak te rawn taifa a then te chu a rawn vor piap mai a hmuh rawm kan lo ti thei khawp mai a keini naupang kha chuan Bethlehem atangte khan tikhan a rawn vor vela kan veng atangte pawh a rawn vor thla vela tikhan kan chen pawlh nuai thin ania kan ziang lai Bethlehem
tun ma te ka chuan lunga ti leng hle mai o lai mi alu ni a tuiron len thlak vel ama ron tro ni om tak ani hei chu o le kha ti zong kha ni le ta phot mai se trong kam te hi ka thiam lo em em mai a ka je lok sa ka chiar ten lo chuna bala nuai zelang ti kha min lo hre sakula chuan kan video te min lo like sakin lo comment sak ve ram don dia ka lo me luang liam liam luang liam liam luang liam luang liam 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 liam TV luang liam TV hian lo leng lut ve thin ang che